Voina kan movie an ho le tu chu The Mad Monk ti kumsang ni somni pakatan ti chu kha ni a movie tran na chun Imperial Palace ron langin chu mun chu Black Dragon Demon le ho te chen na ni ya meeting poi mo takan lo nei mek bok Black Dragon Demon chuan ho te zinga mi Snake Demon pakhat zuwe I chu mang chia mak tak khilfia turin atia Dragon mu mang om sia chu ron soi chuakin mi pakhat chak tak pathian teng mai chak thil ti theina nei Black Dragon Demon tana chena thlen tu tur le an kong dal tu tur rom thua ron soya Black Dragon Demon thil tumber chu mi hring te khopui ber ti chiat veka athun hoya mi hring zong zong da veka ni amu mang om zia khret nu chuan ho te zinga mi Fish Demon Yubu huwa le Leaf Demon nula puku I te chu khilong na dona an kong dal tu tur chu zong chuak turin atira chupa omna chun khret thainan Black Dragon Demon chuan puku I chu magic puan chi khat hia pe a an mi zon cho om hnai chuan chu puan om dan cho rin thlau danglam don ani khopui pakhata bazar hun hi lo langin ta chuan mi pui ho chuan an nitin hnan lo thok mup mupa ru pakhat hian mei che pakhat poisa hi lo ruk sakin chunu po chuan a lo khrawata puina dilina au chuak ngal bok chu vele mi then khat hian zui ngalin mi pui ho chuan an talui luya ma sen man thei mai lo ru chu tlan bom han trap tia hun chu ron ding thuta chulai hmuna hun ron ding tu chu mi dang dai tak pakhat ji konga lo niya kuddo anga in thum chungin don for on ei pheibok mi pui tang vek bula chuan ron lam kual velin adon foi lai chu ru pa ra da tura chuan a paya ti chuan hun chu ti kal le in thilru mang chu don fo wang chuan a thluzui ngala mi pui ho chuan ron manin tanin laman hruai ta ni ji konga dar thalang omna kalpel don lai chuan kudong chen a lo in thuam tia kha chuaka makati hle achan chu mi ho satak fa pamal nei chuna ni wanga ni chuti a lo ga theita thut chu hlau thong takina au chuaka anuwa ron har chuak thutin khang zong zong kha mu mang ve kalo ni ya amu mang alo ni hlau chu thlamuang in a hlim hle bok lui kama tanga ho tum lai chuan me chemhel thatak pakhat music moi em alo tum me khewa muwa chunula nena anin ton dan le adu ngale mem dana tangte chuan atana khon ruat ni nge angai ani ma se khriat lo chu chunula mel tha ati em chu Leaf Demon Black Dragon nu rong takta na thok puku I kha lo ni chuti lai chuan ron sur thuta ji konga chuan a magic mangin Lotus Spark chuni hlia pa ti changa nula chu va zon ve ngal bok ti chuan piang na hun tha nei theidon ani puku I chuan Black Dragon magic puan pek chu aron in thak danglam ti kha thuaya ma se thil dik lo engemaw om wang mai mai angain ji konga chu ho mele ma wangin an hrilong na dona mi chuan ni ring lo ani anu rei lo te ya ji konga chuan puku I chu anin man to tak le nuam taka chuan apa muturin a hruai ho ve ya apa chu khuwa an minister ani bok nula chuan dot soin kumtam tak liam ta hlo to achung te ho zong chuak tura he khopuya ron kalani thu a soya ma se tun thlengna la zon chu theilo thu a soi bok chu thu ji konga pa ina hriat chuan lo khonga in a chial ho pakhat chu mi khwal rum vasing sa fel turin atira puku I chu ne engemaw ti chung chen ve phal sakta ni chuti lai chuan Black Dragon chuan mi hringte huan na awang le an tur lai mel hmo du awang chola damani thu Snake Demon zuwe chu lo khila Vana Demon lalaram siam chu thil tumber ani thu a khil bok ma se tuna chuan energy alama mo bela wangin zuwe I chu mi hringte chunga chena engemaw thlen tira engtin em khrom tor tir turin atira a demon chial hote puar mang chuan kho chunga natna chi khat the darin mi pui ho chu mak tak takin an thita thrin ani tlai kha chu ji konga chuan puku I chu an kula ron lut ru thrin mi sual pakhat mai tuam thrin chu lo chan puya soma ti chuan puku I mu lai chuan in ti khoi sen takin mai tuam mi sual chu wama chonta ni ma se chupa mai tuam na han potlak sak chuan puku I chuan chupa chu thopui Fish Demon Yubu huwa ani ti kha chuaka ji kongan ru pa nga ya an ngai chu demon ani ti khriat chu chuan lekha buhlui to tak pakhata tanga azir magic chi khat mang chuan Fish Demon chu beya masela thiam chin lo ema wang le alaman ngai lo wangin amazing ngun nam ho chuan Fish Demon chuan vi thel veka ji kongan thil than dana mu chuan man mo taka puku I chu vakain atlan chet puita ni mase an tlan chet nu rei lo te ya magic ngun nam ho chuan Fish Demon energy chu kon khre in anon zui thalaya alo in dana magic seal chu ti chia in Fish Demon chuan na takin banga alu avasowa niko khelo na omta ni chumin nu relo te ya chuan
Jigong achu pukui ruma vakalin dimon ron lut ru khan kula chu san to thu ron hrila lau tureng ma om to lo thu ron hril bok a chu ma che chuan pukui chuan a magic thiam na te wang chuan a lo fak dera chu thu jigong ana hret chuan a zakin a hlim ril ru hle a ti chuan a room chu san ta ni voile khata pukui chuan a room bangpon lama chuan thom mak tak a khethuta man mo taka wa chua chuan fish demon yubu huwa kha wa muwa aluna taka so wang khana khena hlau vek kaloni pukui chuan man mo taka water portal siam ngalin fish demon ina khena hlau vek to thu le tunge ani ti le amison po thai hil vek to thu chu an master black dragon demon chu khila black dragon demon chuan fish demon chu atana ri dom tak tak thei to don lo ti khria in pukui chu thopui pa thattu chuan atita ni masenula chuan thaddu lowin kudona tur man ro then khata pe ya chumhna tang chuan a kaltir ta ni nitlem telium le hnu chuan minister chuan an chief physician le an pui thiam lal hena tangin thu thona donga an kho pui hun khang khanga khilawom taka len thu ani ji gonga pa an kho general minister ni bok chuan sum tam tak thowa an mi puidam lo te ta na inen kol na mun siam sak chu lo ram tia ji gonga chu theyang anga an kho mi puidam lo mek te pui turin a tir ngal bok ni kha chu ji gonga ama chu ram hnuaya kal lai chuan zuwei khana ron be thuta an khilong na donami an kong dal tu tur kha ani ti khriat wang ani a thiam thil khang khang chuan ji gonga chu ron be a ma sa ji gonga chuan lo bum thei hlawin a magic thiam thar mang chuan a lo be let ve a ma sa khoi fu thei big lo a hnu gai lo te a pukui chu ron thleng ve hlolin zuwei khei ron vom chuan a fu trepa chu chuan ji gonga chu ti thin rimin a magic mang chuan demon chu be le thuta khoi fu thei hlawin chu hna tang chuan demon chu tlan cheta ni zuwei a kalbo hnu gai lo te a ji gonga chu ron tlu zui ve nga la pukui chana tumna lama khan demon khan a tur mangin a lo khoi fu man a lo ni chu ta tang chuan nula chuan ji gonga na lo mangai tak tak ani ti kha thiam tran bok atuk jinga chuan an khuwa khria le na wanga mi pui thin rim le chi ai an chung te le an mi mangai tak chan tu te ho chuan ron pung khoma khileng dam do an in chu luai luai bok ji gonga chuan mi pui ho chu lo beng dai tumin chu khileng chuan hne ngei tur thu a soya athu soyan khriat nu chuan mi pui ho chin beng dai thei khramin pangai takin dam doi la tu chuan an in line le thei ta ni nitlem te liam le nu chuan ji gonga le apa chuan an khomi pui then khat hrikai ho leilo ta va pai tum man to ka an pai tum then khat chuan la thilo tian khriat chuan makan ti hle ji gonga chuan lo dana tum le a ma se mi pui ho chuan hlau thon to ema wang le an chi ai boi to ema wangin athu soi chuan oi sak du to lo thung zan khat chu zuwei kha an chief healer anga lo in siamin ani na diktak chu mi pui tam tak ma aron tar langa chu khilawom tak ti leng tu chu ama ani thu aron soi bok ji konga chuan a magic mangin man tumina lo be ve ngala ma se chu hmuna tang chuan nula chu thlok bo man ta tho ani chu mi hnu chuan zuwei chuan a master black dragon chu pukuin an ma ni phatsanin mi hring telama tran to thu awa khila chu thu black dragon demon in a hret chuan thinrim takin mi hring te chuwa be ngala tuba ma se zuwei chuan lo dangin ama chu buina chu chin fela lo tum tur thu a khila a master chu energy lo lak bel zero ri phot turin thu rona pe bo ti chuan mi hring te chu olsam takin an hne thei don ani nitlem te liam le hnu chuan ji konga chu khomi puite na pa an man thu le leilo ta payan tum thu mi pakhat hian a ron hrila a chan chu apa chuan an hrilau om tak kha a kai ve ni an hriat wang ani chu thu ji konga na hriat chuan man mo takin apa chan him tum chuan a chuak nga la khomi puite na pa pai tum an lo zon mek chu va muin biak tumina pa chu va pana ma se mi puite chuan an lo dang tlat thung ji konga chuan thinrim takin apa in an khuwa puina sajia thu le a thil lu le hun puman ta na hlan thu te ron soi chuaka chu ti lai tak chuan apa chuan ji konga chu ron beng dai tumin khria kai ve to wagin khrikai dang te anga khuwa tanga pai bo ngai thu a ron hrila chu thu ji konga na hret chuan apa chu va puwa in khuwa tanga hlataka akal pui tur thu a soya mi puite chu hrin kai dar chung changa engma hlau thon tur an nei to lo thu a khil ngal bok chumi zan chuan ji konga le apa chu puk pakhata an lo chola apa chuan ji konga chu tu chunga ma thinrim lo tur le midang te ngai dam thei turangil nei rang turin a cha afapa amangai em hne na athun hnunga soi nu chuan thlamung takin ji konga kuta chuan a chathlata ni ji konga na pa ruanga hal nu chuan pathian te hne na atong traya
spiritual power zirduna rilruwa ron nei thar le ta ni snake demon zuei kharon lang le in mi hring te khopui lai taka avakala mi pui ho chu magic power le tur mang chuan bein an hlau thong le chi ai chu an sahim na zong in an tlan chena sa hle anu relo te a pu kui kharon thleng ve le in zuei chu ron ma chona ma se leaf demon mai mai ani awang le zuei chu snake demon power chak tak tur hlagom tak nei ani awangin atan ne ngai na omlo snake demon chuan pu kui chu thalmutur pai chuan avaka fu zui ngala va tha tumin hul ngan lian taka ain ti changhal bok ma se ji ko chu hun taka ron thleng ve le in pu kui chu snake demon beina laka tang a magic silt mang chuan a ron venga a magic zir thar mang chuan rul chu sa zui ngalin a spiritual energy alo chak to ema wangin a sa khata snake demon chu thatta ni chumi hnu chuan pu kui chu avapom kanga snake demon in alo ka fu mana wangin a in lama enkol tura hruai atumani chuti lai chuan a power chak tak lo mutu mi pui ho chu ron pung khomin apa chungan thil tia wang le khuwa tanga an hno chuwang khan ngai daman ron dila chuti chunga ala ron pui du wangin lom thuan khilmol mol bok imperial palace chu ron lang le in black dragon demon chu ho te zong zong an hlo cham veka wangin na thinrim hle a spiritual energy chu chak tok to a hriat boka wangin ama ngei chuan mi hring te kho pakhat va be tuma ti chuan mi hring te thinlunga ama hlauna tu theidon ani a black fire power chak tak mang chuan mi hring te khuwa chu va beya relo te a khopum pui chu phu kang hlu hluin ami cheng te po chuan kang hlum vek bok ji gongan an ram chunga kho pakhatin be tok te hriat chuan man hmo takin an vakal ve ngala ma se tu zinga ji gonga le pu ka yen va thlen chuan chu khuwa cheng zong zong chuan lo kang hlum vek to ten kha chuaka anin te po chu lo la al hlu bok an va thlen atanga rei vak lowa black dragon demon chu ron lang le thutin ji gonga chu mei alina ron phu si ngala alo in rin man lo wangin ji gonga chu ni kho kheloina phu tluta ni pu ku yi chu na thren pa ven him nan black dragon chu lo ma chon ve le ya ma se dragon pe na chu nat ema wang le apo wara chak to ema wangin pu ku yi chu an dang rei theiloin ji gonga mulai chu na kang hlum ta ni a mulai nge ya mei chemhangai eme man tha saka wang le a ven him theilo wang chuan ji gonga chu agil ro na in 9 thiam lo hle ya a then nu phubalak tum chuan thinrim takin black dragon be tu chuan in bot saita ni masia pa thi tu thi soi kha ka chuak le thutin ngai tu na film put kham kham atuma ti chuan a thinrim na le phubalak tu na te wanga a thlak taka che tu chuan control theidon ani ti chuan a phubalak tu na le a thinrim na chu pai bowa khomi puite ven hima du na thinlung wang zokin black dragon demon chu ma chonta ni jigong a chu golden aura hian ron hualin a spiritual power chu chak ta ema pathian te ang chia chak thilti theina nei ta ni legendary golden fen keng chung chuan a thlok kanga teleportation spell mang chuan dragon chu mun khan daya in teleport puin mi puite chen na hmun atanga hlataka nom hnu chuan jigong a chuan a be chan ngala a golden fenami moltrang ho chu lian taka ti changin black dragon demon chu theloin an tan tira jigong a chuan muang chang va pan hnain secret palm technique mang chuan va be le a black dragon demon chu borro ka tham galta ni atuk zinga chuan jigong a chu pu kui a hmu masak berna luikama khana lo chola black dragon beinana man golden fen kha kengbok fish demon yun bu huwa khan kholo en kol tura cha in khovel mun khang khanga ramhoi thil ti le na tho do zel tura chua tum thu a khila ti chuan a movie chu top ta ni